24/7 by M Dingdi Pachuau Chapter 11 Khawngaihin rawn call tawh lo teh, sawi sawi hian a fel dawn chuang si lo ka ti ta ringawt a. Sangbawih, hrehawm ka ti ve tho a nia, mahse ka bansan thei chuang si lo che a. Vawikhat chauh hun min pe leh hram rawh, vawikhat chauh, vawikhat bak ka dil lo che. Hetia kan awm hnu hian i tel lova ka awm theih loh zia ka hre chhuak chiang hle asin, a rawn ti a. Hrehawm te suh, ka haw hleinem che, kan inkar erawh sawi a fel thei ni se ka ti khawp mai. Mahse, a, hetia kan awm hi a tha, mihring hi kan hlim reng bik lo a, inlaichinna ah hian hlimna chauh hi a awm bik lo va, harsatna te pawh a rawn thleng ve chawk tho, chuvangin pawm thiam tum hi a tha ka ti ta a. Ka rin aiin ka tawng tam daih, rilru na taka siama an khum kher ka tum lo. Ka beidawn san dawn chuang lo che, kan inkar a that leh theih nan theihtawp ka chhuah zel ang Sangbawih. Ka kalsan theih lo che, kalsan che pawh ka duh lo a rawn ti leh a. Chutiang lam hlir mai chu a rawn sawi a, ka sawi ve tawh lo, ka ngaithla mai mai tawh. Rose-i kawngka a a rawn chhuah chuan min biak tawpna a la rei lo, ruah pawh a lo tla seng seng sauh tawh a. In va inbe rei ve a rawn ti a. Nia, eng emaw mai mai tiin ka riat nawi ta mai mai a. A chhan chu a hnungah Rinfela a rawn chhuak tel ve tlat a, a hriat laia sawi chu ka duh hauh lo. Kan huh thei tawh chuangin ka ring lo, kan haw tawh dawn em niang ka tih chuan Rose-i pawh chuan, Nia, inkhawm zan a ni bawk sia, chaw ei turin min lo nghak leh reng tawh ang a lo ti ve a. Chutah Rinfela lam chu hawiin, Kan haw ange, chaw ei tui mai u a ti nghal bawk a. A lo bu nghut ringawt a, ka lam phei chu a rawn hawi ve hauh lo. He pa hi hriatthiam chu a harsa ve ngawt mai ka ti. Min tanpui a, hmuh pawh kan inhmu zing ve ta. Mahse midang hriat lai hian min la be hauh lo. Chu mai a ni lo. Min hria ang pawhin a awm ngai hauh lo a nia. Hmeichhia hi a lo ngaina lo tak zet a nih dawn hi. Ngaina lo mai pawh ni lovin a hriat sa tawh pawh hre lo ang maiin a awm hmak thei a nia. Kan haw kawngah chuan engtik lai khan nge Pu Sawma kha thil i lo khaipui pek a? A sawi hlut a nia aw Rose-i chuan a ti leh ta ngei e. Thil lah hi a lo chik thei si, zawhna lah chik zet zetin min zawt bawk a. Hman deuh tawh khan ti ringawtin ka chhang, Vawi hnih lai a ni maw? Aw, Pu Tara kha a zawt a ni ngei ang, ani khan a sawi chhuak ngei mai a. He nu thil chik ilah hian chik zetin a zawt chhuak a ni ngei ang. Tunge rawn call chi kha a ti leh daih a. Tu emaw ka hmelhriat maw le ka lo ti ve thung a. Ka hrilh kher a ngaiin ka hre lo, a tulna pawh a awm lo. In kan thlen hnu rei lo te ah chaw kan ei a, kan inkhawm a, thuchah sawitu upa lian chhunga lu tuak var vau tawh chuan uluk zetin thuchah a sawi a. A chip neuh neuh a, a bei rei phian. Kan ban meuh chuan dar pawh a lo kal duai tawh. Haw kawngah chuan kan haw rualpui te chuan upa thusawi chungchang chu an khel haw a, a inbuatsaih tha tawk lo deuhin an hria a ni ngei ang. Pi Duhi chuan, A inbuatsaih dan hi a fuh vak lo thin a ni, a rei thei lutuk a. Ngaihnawm lam aiin nin lamah a kal hman tawh thin a, a thu hrimin a chhungte pawh hian an hrilh ve thin lo em ni le? Upa a nihna a rei ve tawh a, thusawi khat lutuk pawh a ni chuang si lova, a ti bawrh bawrh a. Ka lo mu thlu hman tep alawm, darkar khat chuang deuh hlir hi a la sawiin ka hria. Mawng lah a kham hlur bawk a, a ti leh lutuk deuh thin chu a ni, tiin a piah deuha kal nu pakhat te lam deuh tawng sin zet chuan a lo ti a. Pi Duhi pasal Pu Faka chuan aw ka dam zet hian a inbuatsaih tha ka lo ti khawp zawk asin, lehkha thiam lo a ni na hian a inchhiar zau tih a hriat a. A sawi par hluah lo va, mahse belhchian hi a dawl thei viau asin a lo ti thung a. Rose-i chuan, A upa ve tawh reuh sia a sawi rei deuh hi chuan a chau hman ang tih ka lo hlauhpui thin a lo ti ve a. Pi Duhi vek chuan, Tawi fel taka sawi theih reng laia sawi rei hi nuam a ti ve hrim hrim alawm, miin min lo ning hman ang tih te phei hi chu a ngaihtuah pha tawp nang a ti leh bawrh bawrh a. Hetih lai hian hmanzana buaina ka tawhna hmun kha kan thleng dawn tawh a, awm chu an lo awm leh ngei, an meizial, an pak zawnga ling leh vat vat thin leh khuh deuh kharh kharh ri atang chuan a hriat theih mai. Rinfela pawh a awm leh ngeiin ka ring, a thim deuh ruih a, kan bula mite tih loh chu hmuh theih rual lah ni hek lo, anni phei chu kan hmu thei teuh lo. Pu Faka chuan. Helaiah hian light dah hi chu a ngai a ni, a rawn ti bauh a. Nu tawng sini chuan, Ni ngawt mai, an ngaihtuah lo thei ngawt mai. Thla a en loh zan a nih chuan a thim ruap mai a, misual tan pawh thil sual tih a awl bik alawm, a lo ti ve a. Tlangval zurui leh thil sual ti ru thin ho awmkhawmna hmun a nih hi. A remchang bawk sia, a tha lo tak tak a ni. Pi Dui chuan a lo tih chhunzawm ve vat bawk a. Kan kal pel a, ka thlek ru deuh nain chiang takin engmah a hmuh theih lo a, anni pawh chuan min rawn hmu chiang bik lo tawp ang. Upa lian chhunga chu sawi leh ta ila, thu a sawi dawnah te hi chuan in uluk ve deuh se, amah kan en lo thei si lova hmuh hrehawm ka ti thin. A sam te hi a khuih ngai lo aniang, a kawr lah hi a suar thei ania aw a ti leh barh barh a. A faten an nawhsak ngai lo aniang, amah teh hian a insiam a, a nupui lah hian a inkhawmpui peih bawk si lova, kawng lehlam a ngaihtuah chuan khawngaih thla a la reuh asin Pi Tawngsini chuan a lo ti leh a. Zanin kan inkhawm zet chu sawi zui tur a tam a ni ange. Ka va peih lo tak, ka la period zui a, a ti nang nang a, khumah chuan a bawk zan bawk a. I haw hma daih ang a ka lo tih chuan nia a hla ve reuh sia haw pui tur ka hmu thei ang chu maw a rawn ti ve a. Vengthlang lamah mithi lumen tur a awm a ka peih lutuk bik lo. Hmun danga ka awm hnuh hian zan nga vel chu mithi lumenna ah ka kal ve tawh a. Vengthlang lamah erawh ka la tlaivar lo. Kan thlen thlak ve meuh chuan thalai an lo awm teuh tawh mai. Tlar hmasa ber dawt chiah ah kan thu a, zai pawh ka zai vak lo va, a nuam fahran lo. Rose-i pawhin nuam a ti lem lo tih a hmel atang chuan ka hre thei mai. Mahse zan rei deuh hnuah chuan kan thut dan chu an siam tha a, tunah chuan ka zai tha ve thei ta. Nichin kha chuan ka sir lama thu nu pakhat kha a zai ring lutuk a, ka aw pawh a rawn hliah vek thei ania, ka zai tui thei lo a ni. Ka mut a chhuak lem lo, bakah kan hmaah hla hril a thu a, a hril thiam bawk si a, kan hnunga thu te lah an zai thiamin an zai peih si a, zaipui an nuam ka ti lutuk, ka zai ve nasa viau a ni. Zai chawlh kan nei a, ar sawhchiar an rawn sem a, A then an chhuak bawk a, ka zun chu chhuak ve tawh viau mah se ka chhuak ve lo. Ka thil ei zo han hawi chhuak chuan Rinfela pawh ka hmu ve ta chiah. Tuna mithi in hi an in nen khan a inhnaih viau ni khan Rose-i khan a sawi a, helai velah hian hmelhriat an vang si, inthiarna hmun han hman lawk tur ka duh viau a ni. Rose-i chuan, Kan ei zawh hnu hian haw tawh mai ka duh a ti sar sar a. Kei pawh ka zun a chhuak ve viau tawh a ni ka ti ve a. Chutah Rose-i thawhpui Grace-i kha ka va hmu fuh leh ta a, ani pawhin min rawn hmu ve bawk a, a rawn nui sak a. Grace-i ka hmu a, a in kha a hla em kha tiin ka zawt a. Hla ve deuh e kei a kal ralah chuan e Grace-i chu inthlah tir ila a tha tak ang, scooty a nei ve tho alawm tiin a bag atang chuan phone a la chhuak ta nghal a. Pawnah chuan Grace-i te nen chuan kan ding a, min hawsan chu huh phurh viau mah ila, a awm dan tur chu ka hriatthiam pui em avangin haw turin ka ti a, mahse a haw hmain kei pawh inzun thawl ve ka duh. Grace-i te in chu a hla deuh sia tunge hnai deuh? E, Rinfela te in a hnai lawm kan dil dawn nia a ti a, a phone chu a hmet neuh neuh reng a, chutah BS a ka inthlah tir mai ang, nang chu hmeichhia i ni sia, a mawi lo ang tiin Grace-i chu a en a. Reilo te hnuah BS-a chu a lo chhuak a, thil awm dan pawh sawi fel rei a ngai lo, ka inpaih thawlna tur hmun chu min panpui phawt a. Rinfela te in leh tuna mithi in hi in pakhat chauhin a lo dang niin chu in lah chu a luahtute an awm loh lai aniang a inkalh thap mai. Vanneih thlak takin Rinfela ina a haw lai a lo ni leh hlauh. Awm lo se chuan pawn thim deuh lai chuhin ka kal tawp ang ka ti rilru a. Rose-i chuan inthiarna hman chu a dil a, a lo bu leh nghut mai. Ka chhuak lam chu ka thawl hawk, ka harh sawt bawkin ka hria a. Rose-i te kal hnu chuan ka mal viau mai. Grace-i ka piahah a thu ve ta hlauh zawk a, mahse inbiak lum lam hun a ni lem lo va, a zia viau. Min en rengtu awm tlatin ka hria a. Hawi kual ruai lah a tih chi si loh. Tui vak lo chuan ka zai a, kan hlasak lai a tawp hnu chuan ka melh kual deuh a, kan thutna ep ding lam sir tawp a, Rinfela thu chu ka va hmu ta thut a, ani erawh chuan min lo en hauh lo. Ani hi min en reng tu ni a ka hriat tlat kha a ni theih lo ang, min en ngai lo tlat. Hla dang kan sak leh hnuah chuan eng ka hria chu ni maw ka va hawi leh kher a, min lo en ve lai tak lo niin ka mit ka la sawn rang kher mai. Ka thin a rawn phu rang deuh dat dat in ka hria. Enga ti nge? He pa hi ka duh deuh em ni? Engah nge ka awm dan hi a dan deuh hui a? A ni thei hauh lo. Rose vang vek. Ani khan thu dik hauh lo min hrilh a, kha vang khan ka inngaihbel a ni chiang lutuk. A va tha lo tak, kha vang chiah kha a ni. A mitmeng chu a nalh ka ti sa reng. Mi pawhin an ti vek tho ang. Mahse tuna ka awm dan hi hetiang hian ka awm ngai lo. A tana bulah pawh hetiang hian ka la awm ngai lo. Kan in en fo a, hnai zet zetah pawh kan inmelh kar fo. Mahse tuna mi hi chu a dang, ka sawi fiah thiam lo, ka dik lo. Dik lo viau bawk siin engtin emaw nuam ti deuh reuh bawk si hian ka awm. Ka helhhawlh ru. Ka phur ru deuh tlat bawk si. A hrehawm. Ni lo. A hrehawm pawh a ni lo. A nuam ka ti pah tho. Ka hawi ngam tawh hauh lo. Min lo en leh lai a ni ang tih ka hlau. Nichina ka awm dan kha miin min lo hmuh loh hram ka beisei. Ani pawh khan ka awm dan kha hrethiam lo hram rawh se. A thutna lam chu ka melh nawn tawh lo. A tukah erawh chuan mithiin a kal lovin school ah ka kal ta zawk. Naupangin test tur an nei a, ka kal loh chuan an hrilh a lo hai lutuk palh ang. Nizana ka tlaivar avang chuan tlem chuan ka lu a rit ve deuh. Ka lu a hai deuh bawk. Mahse ka thup hram hram a ni. Mite pawh an tlaivar ve tho a, engtin mah an awm lo tiin ka intichhel lui hram hram a. Naupang hmuhah phei chuan ka ti lang lo hrim hrim, hei hi ka infak ve na a ni thin. Zanah erawh Rose-i nen kan kal leh a, BS-a'n min rawn sawm a, kan hma ve khawp mai. Rinfela chu ka mitin a zawng tawh lo. Vawiin lam khan ka inngaihtuah harh tawh a, a chhan chu Min duh ngai dawn lo tih ka hre tawh tlat a ni. Hmeichhia reng reng a rin loh thu a sawi kha ka ngaihtuah let a, engvang nge tih phei chu ka hre hauh lo. Mahse, a sawi mai mai lo tih ka hre tlat thung. Chuvangin ngaihzawng ang zawng leh duh melhin min melh hauh lo tih ka hre kar reng tur a ni. Ka thil ngaihtuah avang chuan ka zai mang hauh lo. Rose-i chuan min rawn nghawk leh sak thin zawk a, ka harh chhuak leh chauh thin. A zia lo thei khawp mai. Tlar hmasa bera kan thu lo chu ka van nei viau a ni. Kan bang har lo, ka mut a chhuak ve viau mai. Ka mit pawh ka khap sak sak thin nain ka lo chhing leh deuh reng thin. A thip deuh hlar bawk a. Sorry, kan chhiar tha leh lawk. Ka mit pawh ka khap sak sak thin nain ka lo chhing leh deuh reng thin. A thip deuh hlar bawk a, a thial deuh urh bawk. In kan thlen a Rose in titi a tum viau pawh chuan ka mut a chhuak tawh lutuk a, ka chhang liam vel mai mai. Ka inphih fai a, mu thei tura ka inbuatsaih zawh chuan khumah chuan ka let tawp a, muthilh ka chak ber tawh. Eng emaw chu a awm a ni tiraw? a rawn ti leh a. Khawiah maw? Mutchhuak aw zet hian ka ti sap a. Rinfela nen mawle, ka rum nghat a, engmah a awm lo, ka mu dawn, min be tawh suh, tiin bang lam hawi chuan ka inlet ta nghal a. A nui hak hak a, zan inah pawh khan a hriat vek alawm, kan ep zawng tak khan a thu a, a sawi leh lo mai ang, i phur lutuk palh ang, a ti a, a tawp leh daih a. Nia, sawi lo mai rawh, ka lo ti ve a, zan in atan chuan engmah sawi lo se ka duh zawk, muthilh ka duh ber si a, a tawng zawm ta bik lo. YMA Lenpui tawp zanah erawh ka zai nasa ve khawp mai. Bakah ka harh tha tawh a, midang pawh chu zan dang zawng aiin an zai uar bawkin ka hria. Nizan te khan khatiang khan zai tur alawm, zai chawlh deuh dat lai chuan BS-a chuan a rawn ti sap a. Ka zai tho alawm, tiin ka nui a. Nizan kha chuan i zai loh kha, i muthlu reng emaw ka rawn ti zawk che a, a rawn ti leh a. Chhan ka tum lai chuan hla an rawn la leh tan tawh a. Chhang lo chuan ka nuih ringawt a, ka zai san ta nghal a. Rinfela ka hmu ta thut mai, hmuh loh der tum theih a ni tawh lo. Engtin nge ka lo hmuh miah loh zawk aw ka ti hial a ni. Kan thutna a in ep chiang lutuk si a, min lo hmu reng tawh a ni ngei ang. Ka va en lai pawh chuan mit khap hauh lo hian min lo en kar, ka lai chiang lutuk. Ka zah zelah ka hmai ka han tuai ringawt a, chutih pah chuan ka mit ka len sawn nghal. A lum up up mai ka ti. Hepa hian ka awmdan chu a rawn hre chiang ngawt ang chu, ka va duh lo tak. Ka zai tha ngam tawh miah lo, kan inhmu chiang thei lutuk si a, nuam ka ti lo. Hepa hi ngaihtuah ka duh lo, tun dinhmunah phei hi chuan mipa ngaihtuah thei pawh ka la ni lo hrim hrim, a ni hlauh phei hi chu. Ka awmdan a dik thei ta lo, ka hawi chhuak ngam tawh lo va, ka zai tui thei tawh hek lo, ka kut chu ka kha neuh neuh reng ta mai. Kan bang har ta deuh. BS a car in kan kal kha a nia, kan haw lamah pawh chuan kal lama chuang ngai bawk kha kan haw leh a, Rinfela te in lam kawngah kan kual phei a, ani pawh a thiante ni ngei tur pathum nen veranda ah chuan an lo la ding khawm a, ka hawi phei lai tak chuan a rawn hawi ve leh a, ka hawi sawn leh chiang khawp mai, min rawn hmu thei dawn lo tih chu ka hre reng, mahse ka hlauthawng tho a nih chu. Mutna ah chuan a nui deuh kar kar reng a, zan in zet kha chu a rawn ti chhuak a. Eng thil nge ni a? ka lo ti ve a, a lam hawiin ka inher a. A rawn en char char chu kha zep lo mai teh, eng emaw chu a awm ka tih tawh kha a rawn ti leh a, chik zet hian min rawn en phei bawk a. Min en avang ringawtin thil awm a awm tihna a ni lo, nang pawhin amah chu i en ve tho a, thil awm a awm chuang em ni? A thu hrimin Ngaihzawng atan min duhpui em? I duh lo tawp ang. Bakah, ani pawh khan hmeichhia a ring lo tih ka hria a, eng ang mahin min en lo ang tih pawh ka hria a ni ka ti ta duah a. Mahse, a en dan che hi chu a dang alawm a tih lai mek chuan i hre dang mai mai a nih chu, nangmah hian dang ngei tura ngaiin i hmeh bel tlat a ka lo ti vat a. A thaw huai a, Nih pawh a ni mahna le, a hmel hi chu a chhe hran lo tiraw, awm tha pangngai phei se chuan a lak phianin ka ring asin a ti leh daih a. Chu kher chu ka hre bik lo le, ka lo ti a. Mahse, tiin a ngawi leh rih a. Chutah, a mak ka la ti tho alawm, a tawng tam lovin hmeichhia hi a be ngai meuh si lo va, nang erawh chu i tlu tur a pui che a, bakah, a, a mak hi ka ti ve tawp a ni, a ti nawk nawk a. Thil ni lo pui, ni tlat turin i zel din a nih kha, ka lo tihsak a, nui sak chungin lehlam ka hawi ta nghal a. Pangpar pawh an mawi tawh khawp mai. Nutei ina awm ber a ni bawk a, a sawi sa peih khawp mai. Kei pawhin tui pek hi chu ka peih ve a, hmuhnawm ka ti bawk. Rose-i erawh hi chuan a thlek ngai pawhin ka hre lo. Hmeichhia ve si, heti em em a a han ngaina lo mai hi mak ka ti rilru hial thin. Lawmsangin min rawn bia a, ngaihdam min rawn dil nasa mai a. A rai thu min hrilh ve daih kha a lo inthiam lo a lo nia. Artana lah in a pe duh si lo. Artana nen kan inkar tih chhiat tum vanga min rawn hrilh kher a ni lo tih chu a sawi mawlh mawlh a. Artana erawh chuan chutiang chuan a puh tlat hi a lo ni awm e. A nih, chutiang a nih si chuan engvanga min rawn hrilh ve kher nge a nih tak? Fahrah nih tir a duh loh vang khan maw? Ni lo, he lamah hi chuan buai tawh lo teh ang. Chhiat kher pawh ka duh lo. Thil nih dan tur a ni zo vek tawh. Awmzia a awm tawh lo va, a siam that theih tawh loh. A rai tih kha hre kher lo ta ila chuan kan inneihna tur kha a sukuk kher lo mai thei. Mahse, a hnuah ka hre leh lo thei si lo ang a, rilru hreawm reng rengin tih theih nei tawh si lovin kan nupa inkarah khi a awm tlat tawh ang a. Thil tul lo a ni ka ngaihtuah hi hmeichhe thu dawn dik tak a ni. Lawmsangi hnenah chuan, I rilru tih hreawm nan hmang suh, ngaihdam min dil pawh a ngai lo, thil kal tawh chu kal liam tir la, i fa tan nu tha tak nih i tum dawn nia tiin ka thlah ve tawp. Chu chu a tih theih tur tha berah ka ngai hmiah mai. Archanan neih a duh loh tlat si chuan tih theih ka nei lo. Ka lo inrawlhna tur lah a ni hek lo. A ni lah hi min la rawn text reng a, tawngka em hi chu a inthlahrung ve a ni mahna. Min rawn be hran lo, ka chhiar vek lo nain a rawn sawi tur hi chu ka ring thiam vek tawh. Chhiar kher pawh a ngai lo, a inchhir thu leh chance vawikhat tal pek kha a ni a thupui ber chu. Thenawmte in pawh an sa zo teuh tawh khawp mai, an bei ngawrh bawk a, a awm viau a ni. Rinfela thawh thiam ang chin a tawp tawh aniang, a rawn lang ngai tawh lo. A hlawh tam ve rauh khawpin ka ring, a rawn thawk regular ve em mai. Ka haw khat em avangin ka pa min tlawh turin a rawn kal a, min tlawh tur ngata a rawn kal chu ka lawm khawp mai. Sunday thleng chama a tuka haw turin ka ti a ni. A chhan chu Inrini-ah kan school-a thawkte thil pawimawh eng emaw ah kan inhmukhawm dawn si a, a lo kal ve chhun a awm dun tam loh lutuk chu ka ti ve deuh a ni. Bakah. Pate te pawh chuan an chelh ve tho bawk a, ani pawhin in lamah tih tur a nei lem lo bawk nen kan insawm thlu thei ta a. Zirtawpni rawn kal a ni a, car chu khalh thiam tho mah se ka nu nen hian a khalh kan phal ngai lo va, tunah pawh hian sumo in a rawn kal ve vang vang a ni. Zing tawkah a tho a, kan la mut thlurh thlurh lai chuan pawnah exer a la a, kan thawh ve meuh chuan a lo leng chhuak daih tawh niin a rawn haw chuan chaw ei nan a la hma deuh a, thenawm in sak tharah chuan A va lut ve leh rih a, a va awm rei phian a, a hnuah phei chuan ka va ko hial. Innei tupa nen an lo la titi tui lutuk leh nghal a. Pa, chaw ei ve tawh ila, chaw ikhamah chhuah kan ngai sia ka va ti dek dek a. Innei tupa nupui chu a hriat hnu a lo ni a, chuvanga lo titi hrep chu an lo ni. Chawikhamah chuan muangchang lutuk lovin ka insiam a, Rose-i chuan scooty chu keng mai turin min ti nain ka duh lova, a remchang lutuk lo ang, thawhpui ten lirthei an nei alawm le, kan inhmuhkhawmna tur hmun chu ke in ka pan phawt ang, ke in ka kal tam ve tawh bawk a, fit pawh ka infit ve tawh viau bawk. Inhmukhawm tih lemah kan school naupang pakhat damdawi inah a awm a, zai a ngaih dawn avangin kan pahin kan pawisa thawhkhawm kan hlan dawn a ni. Kan rei lutuk lo ve, Serkawnah kan han tlan vang vang a, car leh bike in kan kal a nih chu. Rei pawh kan awm thei chuang lo, kan haw thla leh chu bazar lamah ka kual phei leh rih a, eng eng emaw mamawh ka tla cham tan tawh a, lei zawk ka duh a ni. Ka inlei fel hnu chuan bazar chak deuha restaurant lar ve deuh lam chu ka pan a, chawlh pah a inhnawh puar ka tum a ni. Ka tei kual ve deuh bawk nen ka ke a kham ngut ngut alawm le, thut chulh vang vang ka chak tawh tak zet. Chawl an lo thahnem phian mai a, dawhkan ruak pawh a awm mang lo, ka hawi vat vat a, pakhat chu ka hmu e, zah pawh sawi lo chuan ka pan nghal ruak ruak, ka ke a kham tawh lutuk si a. A lo ruak chuang miah lo, pakhatin a lo kilh tho niin, mahse kilhpui a nei lo hlauh, mahse rinfel a lo niin, let leh ka tum deuh ut ut a, mahse ka ke a kham bakah enge a ni a nih avanga ka let kher ang, engah nge ka zah viau lem ang tiin ka infuih a. I hma a thutna ruak hi luah an awm lo tiraw tiin ka va be ta a, min rawn en chho vat a, kei pawh chuan ka en let ve ran, ka zah lo ang, ni lo, ka lai lo ang. Min chhang lo chuan a lu a bu nghat a, rang zetin ka thu thla nghal a, ka pheikhawk chu ka tlawh phelh nghal bawk a. A nuam huai huai e. Kan inbe lo, ka bag ken chu chhuatah chuan ka nghat thla a, eitur chu ka order nghal bawk a. I va lei tam awm ve a, min ti phu zawk lo chauh a ni. Umm, tam a ni mai, i bazar ve em ni? tiin ka zawt let a. Aw, thil dang pawh, a thil lei pawh chu ka hmu chuang hlei law, mahse ka zawt nawn chuang lo. I pa tha em? ka tih chuan min rawn en nawn leh kher a, a mit lah chu a khap duh miah lo va, min en zah a tum aniang ka ti. I hriat duh chuan rawn kal la. A thil rawn sawi avang chuan kei pawhin mak ti takin ka en tha leh a, a mitmeng, sorry, a mitmeng mawi zet chuan min lo la en reng. Ka rilrua awm hi rawn hriat vek a tum ni awm mang e tih tur khawpa chiang hian a nia min en ni. Chutah ka eitur chah a rawn thlen tak avang chuan ka en let tawh lo. A thil sawi erawh kha chu mak ka la ti reng, a sawi a nih duh loh hmel ka ti. I rawn ka nang chu tiraw? A dam lo tihna em ni? tiin ka zawt let ve thung a. A sawi thin che. Engtin maw? Min sawi maw? A pa in min sawi thin maw? Engtin? Min hria em ni? ka ti let haw a. A thil khai lai vawi hnih i lo chhuak tawh kha a tih chuan nui sak chung hian min lo hmu elo ka ti a, ka eitur chu ka chawk let a. Ka be buai tawh lo ang che ei rawh a ti leh daih a. Hepa hian min vin tawh miah lo, a tawngkam pawh a nelawm lutuk lo nain a zaidam ve ta riau, a inhre chhuak ve tawh pawh a ni mahna. I par tawh bik a ni maw? Ei leh la ka ti leh a, ka biak loh chuan ani lah tawng a tum tawh dawn si lova. Ka lai lutuk palang ka inven ve ngai. Ka puar, ka va awih chiah lo ve ei nawn leh la ka ti leh a. Ei ve leh se, ka thil ei lai min en reng lovin tawng ve bawk se ka ti a ni. Laih dal tu tan a tha si a, kei pawh ni dang ang lo takin ka tawng teuh tawh. Ani nen hian inhmatawn meuhin kan thu a ni si a. Ka puar ka tih chu ka thil ei lai chu min lo en reng tho. Ka zak ve sin. Ka laihzia ti lang lo tur chuan ka nui a. In sak kha in zo tawh sia, khawiah nge i thawh leh mek? tiin a tawng ve theihna tur chuan ka zawt leh a. Ka chawl rih a lo ti mai a. I thawk regular sia i hlawh teuh ang chu tiraw? Ka zawh awm a nih pawhin ka hre hran lo, mahse ngawih reng ai chuan pawi ka ti lo, a lo haw deuh a nih leh thinrim mai se, kal daih se. A teuh lo. Min chhang tawi thei si, zawh tur dang ka hre tawh lo asin. I haw nghal dawn em? ka tih chuan kan haw tlang ang chu tiin min lo chhang a, ka thil ei ka hak tep a ni. Min chhahna chuan min ti hrilh hai lek lek si a. Kan chhuah hnu chuan ke in em ni? ka tih chu a lo man thiam ve mai aniang. A hrisel ber a lo ti a. A ni ber kher ka han kalpui ta chu a nia, inhnaih loh tak chuan kan kal a, kan titi hek lo. Amah chu ka en ngam tawh rih lo va, ka mitsir erawh chuan ka hmu thei reng tho thung a. Lawmthu kha mumal takin ka hrilh lo che a, rei fe ngawi renga kan kal hnuah chuan ka ti a. Ka pa kan tura i lo kal chuan kan inrul chiah ang, a lo ti sap a. A harsat loh tawp chu. Sangbawi, ka ding chawt. Min kotu chu tunge tih ka hre chiang hle bawk. Eng nge a lo tih leh dawn ni? Ka bul maiah chuan a rawn ding nghal a, min rawn en a. Chutah Rinfela chu a en leh a, min en tawn a nih ber chu. He pa hi tunge? tiin Rinfela chu a melh zauh a. A mitmeng leh a aw ka chhuak a thikna inphum chu a haih theih loh. A tawng chhuah dan hawihhawm lo lutuk chuan min ti thinrim tet tet mai. Eng ei lo tih a, ka thinrimna chu thup ka tum hram hram. Ka ngai che a, a ri chawk mai. Kan story te hi ngaihnawm i ti a, story dang ngaihnawm tak tak i ngaihthlak zel duh chuan kan channel hi min lo subscribe sak la, notification kha on nghal bawk la, a thar kan dah apiangin i hmu nghal zung zung thei ang.